ole vau thlani som ni pathum chol ni ani a Sunday school ban lama subscriber te tan news kan han ti chuak le dona ni thlak tak tak mai min han like sak le liam mula ole tunlai chu Israel lam Indo na khovel mi puin an ngai chang thupa Middle East Indo na thar kal chhopui le mek ani Israel Hamas Indo na chhun zom mani a tin Thuthar Ber chuan Lebanon lama tangin Hezbollah ten Israel ramri Metula khopuya rocket engamozat an kap lut le taboka chutiang chuan Israel Hamas Israel Hezbollah mai baka iwa sian tuna hian Yemen Houthi te han bitum ve mek boka Houthi te hian duai du bik lawa iwa Indo Lawng Red Sea iwa Indo Lawng Lian thlona tam tak phur aircraft carrier rangte Houthi te chuan an bei ve boka tuna hian iwa chuan Middle East Indo Lawng Lian turu tak mai kan puang ma thlon lovin heng Indo Lawng Lian hi alian satli ani mai lova thlona tam tak thlona zadon phur theite an nia football field pathum hi zom ta se chutiang aya sei te chuan ni turu takani chutiang chu US chuan Middle East Indo na tal turin US chuan chutiang long te chuan thon meka malak na lian zo kalpui turin US chuan bot se mup bokani chung ang boruak vel chuan Middle East ya tuam le meka hemi chung chang hi tuntrum chu kan han lu chil le dona ole kan hria tangin Lebanon chhimlama Hezbollah te Israel chuan an lu chil ani kha nikum lam khan Indo na lian tak kha a Chhuaka tuna hian in ka hayan kalpuia amaro chu in ka ha hi bo chiat ringani Lebanon atangin Israel ramri khuwa Metula lama rocket paruk ngot ka luania Israel Indo thlona ten Hezbollah rocket launcher engamozat an kap chebok December thlanhuwa Israel marlam ramri a rocket kalu len masaberani chuchu inrini jing khan Hezbollah te hian an kap luta rocket paruk hian chiat na thlen nual nia soyani Israel Defense Force chuan Hezbollah jet na hi chang le tin rocket launcher omna nia an ngai Lebanon chimlam firfiak bol hun chu Indo thlona mangin an bei ngala lotling takin an bei let nia soyani IDF chuan an air defense 10 ram ripal tlang Hezbollah projectile pathum an lo ka phla ti soin rocket dang pathum te chuan Israel ram ri an ron thleng lo ni in an soibok rocket manga Israel bei awang hi an chiat na lian a thleng lo thung Metula Mayor David Azolai chuan November thla a Israel nena inka hai na yani nuwa khopui chunga cheng zinga tam tak te an lo kir le to ti soin be pui thlak na tharom le ta ka wang hian Israel mi ram rikhwa cheng engamazat chuan an hun ma an chua san le to ti soya boru ka so sang chole mek amai ro chu he Israel Metula ram ria Lebanon atanga rocket ka lu hi Hezbollah te chuan an ti ani lo thu an soi thunga Hezbollah lo Lebanon atanga Israel bei tur angchi hel lamman om hriat ani lo thung thu chua siamin Hezbollah chuan in ka hai thu thlung siam chu an zom ti an soinona Lebanon laka Zionist te bei pui thlak na hlom tak tak ma chon konga po Lebanon state chu an hnunga ading ti soin tura Israel ka hi kan ti ani lo ti in Hezbollah lam chu an soi Lebanon official National News Agency chuan Lebanon chimlam bial chunga Israel thlona mu ani thule ground troop te pon Hamamis tlang a be puan thlak ti an puang Chhuak lam Nabetia district te khaim khopui te Israel beina hnuai hian a omni in Hezbollah lam chuan an puanga Markava ting helai hmuna hian khallu ni in an soibok sipai te hian ramri khuwa hula te Markaba te kafar kila te automatic ral thuam hmanga in ka na thleng ti an soi anu IDF hian Hezbollah rocket launcher tam tham tak Lebanon a firfiak pol hmun nia an soi command center be pui thlak na an kalpui Israel in rocket ka chhuana hmun Lebanon atanga Israel beina atana rocket an ron ka chhuana hmun chu an chui zui ngala hlotling takin be puan thlakani rocket manga be hi Israel le Lebanon in ka hai bo chiat na langsar takani Israel mi pui tana hlo om takani ti in Israel sipai thu chua chuan atar langa inrem na von him konga hian State of Lebanon hian mo aphurani ti in IDF thu chua chuan a soibok
IDF chuan Chief of Staff Lieutenant General Thar Iyad Jamira kai hruina hnuaiin assessment na yani thu le Home Front Command thu pek po ti dang lam ala ni lo thu an soi bawk ani Lebanon media te chuan tau line khopui bepui thlak na mi pahnih an thi ni in an tar langa an zinga hian hmeichhe naupang pakhat po tel ni in an soi bawk mi pariat an hliam Israel Defense Minister Israel Katz chuan IDF te chu rocket manga bei an ni awang le chumi an beina changlet tura hriat tir an ni a min bei tu te chu ngoi rengin kan en liam mai theilova ana thayang bera chanlet an ni zel don ani tin Israel Defense Minister chuan a soi bawk thu chu Asiamin Defense Minister chuan Lebanon tanga beina hi kan mi te chen na chunga atlak kan phal don lovani Galilee mi pui te chen na hmuna po ven him na khawzok kalpui kan tiama chu tiang chu Lebanon atanga beina hi athlen kan rem ti to don lo ana theng berin chanlet ani zelang ati Defense Minister Katz chuan Metula chanchin chu Beirut ne nei nangani ti in Lebanon khopui tan lo tak ani thu a soi bawk ani Lebanon sarkar hian Israel beina arama tanga ral thuam ka chua hian mo aphur ani ti in Israel Defense Minister chuan Lebanon sarkar a pu boka IDF te chu tiang changlet tur chuan an in ring reng engtiklai point an in ring reng ani ati Israel sipai unit te chuan chimlama thilom dan thunun turin atulangin man la chhun zom zel ti an soi boka Lebanon Prime Minister Nawaf Salam chuan aram chu Indo na thar hnuaya hruai lu a hlo hle hewang hian film khur taka kal angai ni na soi Lebanon hian Indo na le remna chungchanga thutluk na siam turin a theng engin ma ala dona aram ven himna konga te sipai lama malak na konga te ati theng ang Lebanon chuan ati dona ni ti in Lebanon Prime Minister chuan a soi Prime Minister of Lebanon chuan chimlam ram ria sipai be pui thlak na thar kal pui ani mai thei ni in Israel chet na chu soya chu wangin aram chu Indo na thara alu mai a hlo thu a soya Lebanon mi pui te tan har sat na lian taka thlen thei don ani ati Israel ramri khwa Kiryat Shimona a mayor Avichai Stan chuan thu chu asiamin Northern Command ho tu chu ramri bola mi pui chengte mundanga inson te tuna hian an hun ma kir arem em ahim don em ti an zo thu soya IDF Northern Command ho tu Major General Ori Gordon chuan tuna marlam mi pui te an hun ma kir le na turin engmai na dal lo ti soya November ni somni pasari sang hele somni palia Lebanon Indo na ti to pani khan Hezbollah le Israel in kara kum kha chung zat Indo na kha lo om to kha ti top ni in kha in be na kha October ni riat sang hele somni pathuma fir fiak pol in Israel an be nuat thlengani Hezbollah ten Gaza Hamas puinana support na Israel an be awang khan Israel ramri kho ami pui chengte mundanga mi sing rukpor vel zet anin son Chhuak ani kha ole tuna hian US chuan Donald Trump a thu pekin Yemen Houthi telaka be pui thlakna an kalpui meka Houthi te an duai du bik lawa Red Sea le Gulf of Aden a US Indo Lawng te aircraft carrier le a strike group telaka be pui thlakna an kalpui ve boka amai ro chu US nge war machine an nei tha air defense te engkim mai tuipuya rampakhat ral thuam nei zat le anchak ayana sa in US hian tuipuya Indo Lawng Lian pakhat ringota po hian ral thuam tam takan buna aircraft carrier pakhat le azui tu destroyer te frigates te tuipuya an han ngir khup mai chu ramte nautan phei chuan handau hne chian ni lo ni hialin an soi thina hei hi thil tak tak po nia a chan chu aircraft carrier pakhata ringot hian thlona somruk chuangte zadon te heng aircraft carrier hian an phura azui tu destroyer te hian missile ka thlak na te hol rang Indona tangkai electronic jamming angte chutiang chuan bun rup mai ani boka ramte nautan phei chuan heng te hin hne chian ni lo ni hialin an soi chutiang chuan US chuan helai tuipui san le Gulf of Aden a hian Indo Lawng an ron chhop meka tuna hian drama thu pekin Indo Lawng Lian dang Middle East panin tuipuya an ron tol le tapurpur mai bok hei hi khovel ngaya thalawa an ngai chang thup mai US chuan Middle East a Indo Lawng te a thuam chak le meka
helai ram biala hian aircraft carrier pahnih US chuan a chhop dawn ta pakhat ringot po hi helam pangtan chuan bei hu phur takani Defense Secretary Pete Hegseth chuan thil thleng zen lo thlenga Middle East a US Navy Indo Lawng te tuna hian thuam chak mek ani US in Yemen a Houthi te laka bei pui thlakna kalpui chu chakzo ka kalpui tu mani a aircraft carrier pahnih turin US chuan ma ala mek ni in US Defense Secretary chuan a soi tharuk chunga US in helai ram biala carrier strike group pahnih an da voi ni na ni don ta a atlang puin pakhat chau hi helai ram biala hian thina boruak vung wanglai tak chuan pakhat dang hi an cha bel thin boka Israel le Iran thom alin chholai Iran in Israel bei lai le Indo Lawng Lian Chhuak thei ni lai khan US chuan helai ram biala hian aircraft carrier pahnih an ron hunga pakhat hi station danga kir le towa tuna hian boruak lian tak a in mun chhole mek ta ka wang hian US chuan aircraft carrier dang hi atir bel le mek ani US official soidanin Defense Secretary hian ningani khan thu pe ka ziaka USS Harriet Truman chu thlakhatal Middle East sa cham turin Middle East lampan turin order a sign official chuan sipai be pui thlak meka hian lianzo ka malak tum ani thu a soi helong hian Red Sea Houthi te laka bei pui thlak na adawle dona March thlatop lama hian Norfolk Virginia US Defense Secretary chuan Pacifica thok mek USS Carl Vinson chu Middle East lampan turati ani thu tar langin helong lian hian Middle East a thlathum bor vel huna khuar don ani USS Carl Vinson hi thlatir lama April thlatir lama Middle East bial hi ron thleng dona Yellow Sea le Japan tuipui bulate Japan le South Korea sipai ten an exercise an nei toa an nei zo hlim hlot ani a karthum hnuwa San Diego a longchol hmun lampan tura ti ani he biala US Navy power chakzo ka kalpui ani theina turin commander te chu patrol le be pui thlak na tur longdang an pek bel ba ka Houthi te Chhan tu ber Iran tan dodal na lian zok kalpui turin ruam man na US Navy chuan an siam bok Houthi te hian he biala sum don na le sipai long te an bei chun zom zela Houthi helte hian missile le drone mangin sumdong long za chuang fe ni kumlama tanga vo in thleng hian an bei towa long pahnian ka pila long na thok pali an thi to bokani US Defense Secretary chuan malak nakal meka Carl Vinson US Indo Lawng Lian chu Indo Lawng dangtenen Pacific Indo-Pacific region na trangin Middle East a son mek an ni thu tar langin hei hi Donald Trump administration in an ngai poimo berani ate US in be pui thlak na an kal pui mek ti chak tur le thuam chak turin thlop turin US hian Navy Indo Lawng dang te helai biala hian atir mek boka US Indo Lawng le thlona te chuan he pol Houthi te laka hian be pui thlak na tharan kal pui meka kar top khan be pui thlak na sa taka boka tun kar chung khan US chuan Houthi mun ma tam tak an nuai chun zomani US President Donald Trump chuan Joe Biden administration nen chuan an danglam hle ti soin he biala hian Houthi te chakzo ka nor turin malakani ati US President Joe Biden a kai hruai sarkar khan kumtop lama be pui thlak na angchi offensive strike an nei theinan khan White House phalna an mamoa US sipai te chu atula pianga defensive attack nei phal sak an nia masatuna chuan Trump administration hian helai ram biala commander te atulanga che zungzung turin phalna han pe ni in kan thulak na chuan atar langani Biden hian nikum lama Iran in Israel an beilai le boruak a sosan lai khan helai ram biala hian Indo Lawng Lian aircraft carrier pahnih kha alo tir lut to boka chuti lai Defense Secretary Lloyd Austin a khan Roosevelt long chu hunrevak lo chunga tan helai ram biala khomuang tur khan alo ti towa USS Abraham Lincoln chu he hmuna thleng thuai tur khan thupe kan lo pe ve to bokani heti lai hian IDF chuan Syria chim lama air base pahnia boman thlaka defense personnel pahni an hliam nia soyani Israel Defense Force chuan nizan lam khan Syria chim lama air base pahnia boman thlaka hei hi Syria ahun rei tak ro lo rel to Bashar al-Assad sarkar pai thlak ani hnuwa
an hmun ma ral thuam da na hmun te an infrastructure te laka Israel sipai chet na hnung ber ani IDF seidan chuan airstrike a hian Palmyra military airport te abula T4 air base a te strategic military capabilities lian thamla om te Israel chuan an nuai chhia ti an soya Palmyra a be puithlak na hian Syria defense personnel pan hi an hliam ni intual chung media te chuan an soi tun haya Israel Air Intelligence Group Israel Air Force Intelligence Unit te chuan Central Syria sipai hmun pahnia ral thuam le strategic capabilities dangte lian tham takala om ti an hre Chhuaka hei hi tuna hian be puithlak na mangin an nuai chhia heng hmun ma te hi Syria a Islamic sarkar thar lo piang hian Israel beina an mangmayang ti hi Israel hian a hlawa hewang hian asa ta sarkar hnuaya an hmun ma tam tak Israel hian ati cheto ani Israeli Air Force fighter jet 10 Palmyra le T4 base sa be puan thlak hi sipai thunei tu te chuan lian tham takani thuan soya hebiala Israelin aerial superiority ahum him theina turin hei hi anti nge yangai ni in an soi December thla Bashar al-Assad sarkar paithla kani hnuwa Israel chuan Syria ramaral thuam om te chu ti chiat tumin na sa takin be puan lo thlak to a tam tham tak Israel chuan ati chiat sak to ani Israel hruai tu te chuan Syria rorel tu thar Amit al-Sara hel hruai tu hlui hi anrin lo thuan soifawa Israel Defense Minister Katz chuan extreme leader ania extreme Islamic leader ania Al-Qaeda atanga zir Chhuak ania kanrin na Chhan Turin lo Al-Qaeda branch atanga ron zi Chhuak ania mi puita ta na ding le mi puita thlamon tu ni in in lana ma se tu na chuana zia dang to ni ti chu Israel mu dan ani hetila hian Gaza indo na chunzom le ania chunzom le ani ta ka wang hian Israel hian asipai te achol hadam ti rangai viau mai ni in alanga Israel chuan Gaza Hamas be puithlak na hnung ber kalpui hostage ceasefire deal tlak chiat nuwa deal bo chiat ani nuwa be puithlak na tharran kalpui le na hian Israel po hian mun thluk taka angai tu ngai ni in mithiam expert te chuan an soya mase Palestinian firfiak pol laka full scale ground war akir le chu mi pui thlop na atla niam to hle ni in alang sipai reserve an chaw to a politics lama har satna neu a chho mek bok nen Israel official te eng tekin nge Israel hi atal reidon hi a hriat lovani mi maktudoi sombor vel chen na ram tereute Israel a hian sipai service hi tinge ngei tur khel lova nei thin na ni kha kan hriat vek kha kumni khatal sipai an tran photangai thin ani kha tuna hian sipai nga tok lo viau ama hual vel tu namrang rang amel ma te ne na khai khin phei chuan Israel sipai te hi an tam tham lo viau indona Israel lu le ta ka wang hian a support lo tu mi pui engemaw zat anom ve boka Hamas te hian Israel mi le sa somnga pakwa zet tuna hian an la hreng meka heng te nun na tan hian al hlawm theian renga amairo chu Israel sarkar chuan Hamas te na an hren mek te lak let tumna ni hein do na hi lak let tumna ni thuwa soya an zinga somni pali chu an ladam nge ni arin an ni ningani khan Tel Aviv le Jerusalem a chuan mi sangtel Netanyahu sarkar du lo na lan tirin kong zo an naya indona kalpui le ani chuan du lo thu an au chhuwa pui hlomani Israel le Hamas te kan in ka hai bo chhia an in pu tona tun haya opinion poll a Israel mi tamzok chuan indona ti top theina tur inrem na siam chunjom zelan duwa Israel mi le sa Palestinian firfia Hamas te na an hren an chhuwa theina na ni chuan Israel ina aman Palestinian zongjong chhuwa po Israel mi tamtak chuan an du thu an au chhuwa pui to bokani ole puntur tamtak oma se news kan han pot chop chuk chu ka kan han let chop chuk chu ka kan puang thui lo ni tamai sela amai ro chu kan pon chin china khan thu beng war thlak tak tak kan ron tar lang tela tuna hian Middle East buaina chu al chhole mek ti kan hre ome US po ain buat sei chho meka tuna hian US chuan Houthi Yemen Houthi te laga be pui thlak na zau zo ka kalpui tumin le Israel buaina Israel hian Gaza indona kalpui le ta ka wangin Hamas thlop na lan tirin Iran hilian takin ron che thaya tin helpol dang Houthi te Hezbollah te po ayana zokin Israel be ron turin emo
chutianga boruak al hluai thei ni ta ka wang hian boruak tidai tur le helai rambial thunun tur hian Indo Lawng Lian turu tak mai Middle East a hian an tir bel meka tuna tanga rei lo te a Middle East a hian aircraft carrier pahnih le strike group engemaw zat te anom dona hen boruak an tidai thei ngem ti ero a hun lo thleng se kan hre mai ome engpo ni se Middle East buaina hian enge akan kai zel don ti te chu hunin ala hril tur anga ila chanchin Thuthar Ber he chanela tang hian in lo ngai chang zel don nia